Antonio Conte Italian manager rawrum zat hian ti hian soin England a chuan thil chin thalo zat maya oma chu coach te chau kan tong chuak thin hi ani England a hian medical department te lokala player hliam te hi enkol dam le var har sat zia te fitness kentel thil le an department kentel player te hria tur tul an soite ka hrengai lova ka hmungai heklo club tin maya hian sporting director te player te hna kala club in rail ball dan an ma thlir le malak mek na te hril thin tu ka hmungai heklo ka soi om zia chu coach te chau kan tong chhuah chuan engemaw hriat fia tok lo thil a om pal thei ani ati Conte hian enga tinge English football a hian manager te chau hian media hi kan ma chon thin ti in zona anei nge ani kha Conte soi hi ngai tu tham tak ni in alang mai theya manager le team a player tu emo press conference an ma chon lai kan mu fo anga team doctor ten coach te hna report an pek an sei chhuale player in hliam emo fitness din mun ang chi te po kan hrefawang ma se Conte hian medical department te hian an department chana player te ta na hriat tur tu le poimo player te tan an in uluk le zual theina tur in hrilfia ngai te hi om thei ania team ho tu lok te atang po in team kaldan te ma thlir te po player te a hril thin se chu chuan chona te po asiam tam le zual theya coach te chawin player te kan fuya kan hne na tang chawa thu an ngai thathin hi a fel lo deu ani department sang mi thiam bi kan neya anni hian coach te hriat lo an thiam na lama hian hriat an nei tewa chunga chuan player te ta na hriat tur poimo hi a om thei ani English football a hian chutiang chuan engma ti ani ngai box si lova amak ka ti ani ati na ani bera tima department sang ten Conte soyang deuh hian ma lata se player te a antana poimo thil fia thin se chuan masona a om bel mai theye ma se chutianga antilo chungpo in English football aya ro pui khovela domestic league dang a om ri lova Conte soyang hi anmamo lo te po anima na Conte thil soya tang hian English football kalmang then khat alanga chu wangin kan han zep tel vele ani